Cristiano Ronaldo hian ngai zong tam tak chu neya an zinga supermodel pakhat Erina Sheikh nen khan kumsang ni da som atanga sang ni da som panga thleng anin zuya sang ni da pakua Manchester United atanga Real Madrid lama ain son lai vela in tong kha ni nan soya ma se engem bo har satna wangin kumsang ni da som panga khan anin thren leya anin thren nu hian Sheikh hian si Ronaldo X ani wanga khezong ho chuan min unfollow vek te hutiin IG lama aposa ni khat chung lakin million som pakhat makta duai som pakhat te meu mai nan unfollow tamaya he chanchin hi alak pha ta hat nge ni tuna chuan million som ni pan hi vel follow tu chu nei ve da towa ama ro chu abial palhlui Ronaldo ne khai khin chuan khai khin chi pon ni ro anin thlau lutuk anin thren chan tak hi khriat ni ro ma se soidan tam tak zinga pakhat chu Erina Sheikh hian fa nei duwa ma se Ronaldo hian ahun boy takara nei alaman mo si lo wangin chuta tonga in ti thiam lo chho chu ni nan soya soidan dang le chuan Erina hi Ronaldo nu birthday lomna anin lan lo tlat maya chu Ronaldo hian lungoi rawin anin kara borok chia thleng tir chun zom ta ni nan soya hei ro Erina hian dot mai ni thule thubel chian do lo ni thu ai soi fia lela ma chuan Ronaldo hian anu hi angai poimo em awangin hetianga ngai dan om mai po hi a om viau tho anin thren thu lai hian Erina chuan a comment zina chuan ti hian soya kami pazon thren chu mirin om medic gentleman mei chia an ni na ang taka enkol thiam khethiam do thiam chu tiang mi chu ka zonga ama ro chu tiang ni lova mi pa him lo riawa min siam tu te hlim lo riawa min siam tu te tin dot min khil lat nia in khiat na min nei tlat tir tu mi pa te chu tiang chu mi pui tlinga ka chir theilo boys mai an ni man an ni theilo chu wang chuan chu tiang mi khinga chu ka zonga ka tong ngei pon ka khia ma se hun aliam zela ka lo tong mi lo ni ti kain khe chuaka chu mi wanga in thren mai chu kan ni ti na soi ni mi e atran ti ho chuan mel lan dan te mi zia te ponianga te nan pian te an ho sak na te pon mai thei henga wang te hian kan thin lung min ne ol som viau ni mai theya a to pa chuan tuai mo ti dan taka kumli kumnga mutun tlo nu chuan an mi zia dik tak mei chian en kol dan le an thin rem lai an om dan te khami dik tak zo ka kha chumi mang chuan kan thin lunga hian thutluk na siam lo ngai le thrin ani ti hi khria da thokop mai apoi mo lai zok chu du te po kan lo ngai zong theya kan du chuan kan thun la the mai lom kan ti ol som et mai theya ma se chu me kha me ngai zong hlui chu nia ti ero hi chu kan dam chungin an ore tak tak thei to lo ti khria da tha indu lai hi chuan angai zong hlui chu sei lo an pui apasal ni ngei du khopin kan hanin pom ne so khopa ma se in thren me hi chuan an iai om na te an lo lak lo na te kha kan hulian thak le tial tiala a to pa phei chuan angai zong hlui kan ni hi kain oi thei lo ti khopa in chi ta te po anom mai thei om lo mai thei bok apoi mo lai zok a chuan kan ko pui tur kan than na ko nga hian kan dam chunga dai thei to ngai do tur thil kan thang tel ti khria da tha nakin zela angai zong hlui ini kha thupram idu na tur me khing kha chu ingai to chian la tha me finga piang in tun hun ai nakin hun an ngai pe mo thiam ania nakin hun aya tun hun da dal thlat chu tun huna an lim lo tel thruina a chan chu nakin hun kha tun huna a chan zela wangin ingai pe mo ngai lo nakin hun kha tun hun a ron ni chho huna chia khan nakin hun ero ngai pe mo thin lo wanga a kha thalo kha tuna hian ina tel chho mol don an sei thrin ngai zong kan nei hian kan nu pui pasal tu an ni nga lo tin ma se kan ngai zong te hi kan nu pui pasal tu ka ta na kan du chau ai zona thathung e kha thiam em kan ngai zong te hi kan nu pui pasal tu an ni nge don tin na chu ni ro ma se nu pui pasal ta na kan du chau hi ngai zong tan nei tu ani lo chuan kan ngai zong te hi kan nu pui am pasal an ni nge du chaw kan ya in chi hun tu chu I that lai hun aliam to nuwa I mai te lo chu be dewa mitam zokin kapu an ti hun a che in chi ve tran chawang chu ti hun chuan midang zon le ha sa tawang
chu wang chuan tun hun i that lai hun du ila than ve thei hun lai khan tim kho wang che